Hrianghmun Daingul, Pasaltha Hrangthanzama, Bung Sawmpalina, Ziaktu Sivanlalrema. Selesih Sangsarih hmun hlui lama sazuk ti phir chanchin an sawi kha i ngaihven hle tih ka hria ni. Ka enkawl lai ngat asin. A han ti chu Hrangthanzama chuan phur zet hian, Tak tak maw Parte? Ka kap thei lo a nih pawhin vawi khat tal chu han tawn ve ka va chak em? A lo ti thawp sat a. Chu Lasi nula chuan Hrangthanzama mitah tak chuan en kalin, Tak tak ni e. I fimkhur thiam viau chuan i kap thei mial mai thei asin. Min ngai em em phawt mai la. Nui ar ar chung chuan a han ti sap sap a. Khuan hmasa Khuangri chuan khawvel hran a cheng, nula hmeltha leh hriang hmun mikawl val tuai tir te chu a then hrang leh ta rih a. Tukṭhuan ei khamah kut sa zawnga ram chhuak tur hriang hmun val te chu an thuam famkim nen kawtchhuah lungdawhah an thu ther huang a. An vaibel pak khu chu a zing chuai chuai a. Chhum lei vak te nau hi a ni hawt mai. Par a chhuang lo chauh zawng a ni e. Val upa thang hminga hovin tlangval za ve vel zetin khawhmun an nghak leh dawn a ni. Hei hi kha chena pawi ral nena lo innawr thin. Seifa te dai deuh a awm hriang hmun khua te ang tan chuan an khaw dan a ni a. Sairam chhuah leh sangha tlang vuak an rel tum pawhin khaw hmun nghak mi eng emaw zah hi an indah thin a ni. Khumbawnga leh a naute pahnih, Hrangthanzama leh Thangvunga te chu mi hnukhawiah an inchhir chhuak ve a. An inhnuaia vawkpui no nei tur rum rum mai chu i ngaichang lawk teh ang u. Engzah nge a ṭheh leh teh reng hriat ka duh e. Khum bawnga'n a tih vang mai a tlai phei zawng an ni na a. A sehsam chhung chu a reiin an nghak chhuak ta lem hlei lo leh nghal a. Dam veng an kal pel dawn lai chuan dam veng putar beng ṭha tawh lo zet mai. Pu Kheng bawnga an tih mai chuan tualah nilum hnung puakin hnang a lo hlai dalh dalh a. A puan ven chu a chhingin a inkhap tha lo leh nghal a, a khaileng chu lei hnuk lo chauh hian a uai phir duah duah a. Khumbawnga chuan nui tet tetin a naute chu a han kawh hmuh a, ani Pu Khengbawnga chuan a rawn en ve reng avang chuan an nuihza insum chu an aw an thian chiam chiam a. An kalpel tur chu Khumbawnga chuan han din chilhin, Ka pu, kha, i puan hnuai thil a lang a nia. Naupangte leh nula ho in an rawn hmu reu reu ange. Han inveng tha ve deuh la mawle, a han ti chu. Ani beng lo a thu chang chuan dawh fu ta hek lo. A raw hnang hlai mek chungchang chu a sawi emaw a ti ni ngei tur a ni. A, hei ni e. A kum in tuai ni ngeuh ngauh hi. A chang te hi a fan thlak mai a. A me lova, a de nuam rauh khawp asin. A han ti chu. Thangvunga te thian dun an insum thei ta aw zawng lo. An nui hawk dawt dawt a, kawtchhuah lam pan chuan an tlan chiam ta ngawt a. Hriang hmun val rual te chu kawtchhuah atangin an tum ram theuh pan turin an tho chhuak sung sung a. Nudaltu pasaltha Darkula chuan a silai kawruak chu khawchhung lam hawi a kapin hring a han hnawl a. Khan hrang hrangah kalin an inthen darh ta hlawm a. Khumbawnga leh a hote mi sawm rual zet te pawhin Selesih Sangsarih hmun lam an pan ding a. An zingah silai fung chawi panga ngawt an awm ve a. Hrangthanzama leh Thangvunga pawhin an pa te lal in lama an tap deuh chawt tak avangin an pa te silai chu an chang chawt tawh a. Vahsan lak lai pawh khan an hawlh chhuak ve nitin tawh a, an kut a hmui zek a, in lamah salu an thlen ve deuh reng tawh a ni. Hmahruaitu Khumbawnga chuan khan a belin a kal chak bawk a, chhun chawfak hun hmain an tum ram an thleng der mai. Kum za chuang fe mai leng tawh Selesih Sangsarih hmun hlui ngawpui an han thleng chu A chanchin te an lo hriat fo tawh vang ni maw? Engtin emaw tak hian chu ngawpui chuan an thinlung a fan hnim ruih a. Ral laka seifa te an him theihna tura khawpui ropui tak lo indinna hmun hluiah chuan. Min thlahtute thlarau chu an la cham bang ve hlawm te pawh a ni mahna le. Kawrte hnaih hmun thiang leh zawl tha takah chuan mi sawm rual te lenna tur buk chu rinawm tlet tlawtin an sa a. A zualpui an zawh chuan an chawfun thetin chawchhun an han fak leh rih a. An puar tlang bawk aniang an kal ir uk uk hlawm a. Tlangkula chuan hnanga buk bang han hmerh nuap nuap pah hian, Hotupa, buk chawhmeh tur nangin han zawng ta che maw? Nge zama kha i tir zawk dawn em ni? Kan buai zualpui chu kan zawh hi a. A han tih chuan Hrangthan zama chuan lo sawi zawm thuaiin, Kei a hming ber kher han sawi rik ta chu a. Sa te reu reu nan hria nge? Kei min tir a nih chuan kut benga haw tur chiang sa ka ni. In lung a awi leh si lovang. A lo tih ve zung zung takah chuan Khumbawnga chuan a silai chu han ban vutin, A nih leh aw, Ngura ti teh. Hmar lam ruam sawh i va hrut teh mai mai ang hmiang. Thlang lam khu chu sipui awmna hmun a ni a. Salian deuh kan beisei duh dawn avangin dai pawh rih lovila a tha ang. Tiin Khumbawnga leh Ngurbiaka chu buk chawhmeh tur zawngin an inzui chhuak ta a. Tlangkula ho chuan meipuia chhe tur thing zan tam daih tur hi an hnuk khawm a, tlangval te chu an phurin Vela te lai lai chu ruah tham loh hla sa in an zai kal lang lang a. Thangvunga pawhin tarpilu tam tham zet mai hi buk kawtah chuan a dah khawm rui a. Hrangthanzama leh Zika te pawh chuan buk char maiah chuan lui te tui chu Mau hmangin an rawn hruai haw tau tau a, chu zawngin an chet a ti awlsam hle ngei ang le. Buk kawtah meipui chhehna tur zau tha tak an han hai fai lur a, an thingfawm sa chu an chhep vum thur a. Meipui chhehna sirah chuan sarepna tur rap an dawh phei zui a, a seina zau tha bawk a, ramsial pakhat te lek lek chu a thawl hak thei ngei ang le. Chaw leh chawhmeh chhumna tur rawbur lo sat pawl an awm a, hrui zik lo kheh leh tumbu thuk thawlh tur zawng pawl an awm a, kut awl reng reng awm lovin an che sang sang reng mai a ni. Tlangkula chuan a naute chu a kil kawi hneh hle mai a, a venthawn ber Hrangthanzama lah chuan engkimah a rawn zung zung a. He hriang hmun buan chak hi Val Upa Rozika a awm tak lo hnuah khaw mipuiten Val Upa ni tura an hual a ni a. Pasaltha Sel Hranga phei chuan Val Upa tlanga ti ngatin a sawi tan der tawh a ni. Val Upa nihna pawimawh leh zahawm tak chu a phut leh a dil ni lo. Midangin an ruat leh an tur luih vang pawh ni hauh lovin a ko ah nghah a ni ngei dawnin a lang a. Valupa Thanghminga pawhin a thachhang dawl turin Tlangkula aia rin leh thlan dang a nei chuang hauh lovang le. Mahni buaina lam lam ching fela an han thut thlan daih hman meuh chuan ni chu a dul ruih tawh a. Chutih lai chuan Khumbawnga rawn hei hah dap dap ri chu hriain an tho suau a. Sakhi chal zet mai rawn dar bahin a rawn lang chawp chil nghal a. A hnungah chuan Ngurbiaka chuan Vahrit nupa a rawn khai then nawlh nawlh a, an hlim tlang ngei mai. Ringaia chu a phur ber mai a, tih tur ber hre si lovin Sakhi chal chu a khai uai uai a. Vahrit nupa te chu an thla pawt parin a hap thelh thuak thuak mai a ni. Khumbawnga chuan an zinga Ringaia tel ve chu a hlimpui thin hle mai a, a ni hi zawng. Mahni thu hian eng han tihna chang hi a hre lo na. Tir erawh chuan engkim mai hi phur sur hian a ti ve zung zung a. Khumbawnga hian a ti thiam bawk a, a tir nghak hian buk kawngka bulah a ding run reng mai a ni. Sakhi chal leh vahrit chu phur leh tha tho zet chuan an puah zung zung a. Rawtheia chaw lo chhum pawl an awm a. Zika leh Vela chuan sakhi chek chu buatsaihin a kawchhung leh a sa dang tui hnai lai lai chu an chhum ngawr hlek hlek a. An vahrit pawh chu puah felin rapah an khai mawm hmak a. Khumbawnga sawi dan takah an chawhmeh chhum rim chuan rilfang leh pumpui a zen ruak vung vung mai a ni. Unau hmel hai a han thlen meuh chuan zanriah ei an pei ta. Changpui hnahin hlui hniah chawchhum thar chu an khawrh khu vung vung a. A lai an hai kuakah chuan sakhi sa chu an chhung vum hnawk a. A chek tui leh a tui hang chu ban mai theih hian mau theiah an hu fur bawk a. Chuta zanriah an han bar meuh zawng. An hotupa in a ti tlang nel thiam bawk a. Tu mitmei mah veng lo lek chuan an bar mial mial a. Tlangkula hma chu a kaw chak deuh a niang. Khumbawnga chuan chawhmuam ṭun chung hian, Tlanga, chawi hi uanna chi a ni lo a nia, a han ti chu an thum huk mai a. Ringaia nuihza fal chuan satui hakin a chawṭhial lai zawng zawng nen a hma zawna thu khama hmaiah chuan a phuh berh ta luai mai a. Tumah insum thei tawh hek suh. An chawhmuam chu an hma zawna thu te hmaiah an phuh phei thlawp thlawp tawh mai a ni. Zanriai khamah puar delh pahin vaibel an zu a, tarpilu an mut khu vung vung bawk a. Buk tuala an meipui chhe pawh nunin a alh vung hle mai. Khumbawnga chuan, Naute u, naktuk zingkar atangin silai fung chawi mi pakhat zelin zuiin sapel kan tan tak tak tawh ang chu. Tukṭhuan tur pawh zan inah relin naktuk atan kan inhma khawsui ang a, chafun nen leilung lan atangin kan che chhuak ang. Ngaia leh luai an bu kan lo nghak ang a, kut sa tur a nih hre rengin duhtui vak tur pawh a ni lo va, chutih rualin sa a tam e tih vangin phur sen lo thleng thleng a keuh nghek mai tur erawh a ni hauh lo. Khaw nghaktute leh hmeithaite kan kep dawn tih hriat ran tur a ni. Kut sa te hi chu chawn do sa ang nuk mai ni sela a ropui zawk ngai a nia, tiin siawmna hmun leh a mual inkhawh dan te chu buk chhuatah lungte a thai meuhin a sawi suah suah a. Tlangval te chu an che leh sang sang a. Hrangthanzama chuan buk leh a vela thil rimtui em em mai nam chek chek chu han hip vang vangin a thiante chuan an hre ve emaw chu tiin a han mitmei kual a. Hrehawm pawh an lan loh avang chuan nui sakin Partin chhingi tiin a phun sap a. Vau thlaral lam a tia ve vel chu ngawpui thing hnuaiah chuan a rawn zam lut ruih a. Leihrik leh chiap chathawm a ring hle a. Ral khatah sakhi a hu khang khang a. Sihal u leh rawng rawng thin te chu hriang hmun tlangval thenkhat te chuan Lunglen thlak hle in an hria ni ngei tur a ni. Mitchhing duar duar a ngaithla in vaibel an zu a. A then chaw chhum in an buai a. Hrangthanzama leh Thangvunga pawh chuan meipui engah meichher tur pawhin an phun dun sar sar a. Ringaia han kuk leh ruih thin chu Tlangkula chuan han nuih sukin, Ngaia, kuk kuk suh. Rammiin an rawn hre reu reu ange. An la daih ang che nga. Nuthlawi pian i inthiar bi thla thei tawh lo lekin puk thim riai ruai a, i ek hmahruai hmuam tutin an kalsan daih tur che a nia. A han ti chu tlangval dang chu an lo nui dar dar a. Ringaia lah dang duh bik hek suh. Zama, Utlanga hi i u chhingpui nen in lei ka a an thu dun lai zanah a mawng ka hawlh sak tawh a, a phu zuk zuk mai. An titi ka ngaithla a. Kan Taltumliana hian saza chek tui zia te, ngalpui vur um sae a chak zia te mai mai zu sawi pek a. Han chak lo zia pawh hi a ni hleinem. Fianrialah nula bula a awm pawhin a ril a ṭam reng zel a, a han ti fel fuk mai chu. Khum bawng a na lawm ngei mai. A khel a beng a, nuih uar uarin a lam vir chui chui a. Tlangkula zak leh sawi tur hre lo chuan Hrangthanzama chu han mit sir zuk zukin a hmui a zum put put ringawt a. Chutah Ringaia bawk chuan, Khuaah chuan awm ila, lenghawn ar a khuang tawh ngei ang, tih paina ham bui bui a. An tih tur tul te an zo khat ta bawk a. Khumbawnga chuan zun zung tura han thawh ṭuah ṭuah pah hian, A ni teh tak e a, ti teh u. Thawhhma kan ngaih kha maw? Mut zai rel tawh teh tak ang u. A han tih chuan meipui chu an vur belh hluah a. Buk hual chuan tarpilu an mut khu vung vung a. Khumbawnga chuan a tui bur al chu buk leh a velah chuan a han pik kual puat puat a. Mu turin buk chhungah chuan an lut ta dial a. An che hah tlang deuh bawk aniang. An titi chu a zuih hma hle a, an mu hnar ta suk suk hlawm a. Hrangthanzama pawh chuan partin chhingi rim tui em em mai chu hip vang vangin chu Lasi nula chuan a hlat hauh lo va ni tih a hria a, mutchhuakin rawn zem chiai chiaiin a muhil ve ta siai siai a. Zanlai pel hret awm vela buk tuala ri ngaia au chul chuan a thiante chu a thawng harh chiang ngei mai. Thawhphan pawh awm hlek lovin an thu chhuak suau a. An chempui banin buk tualah chuan an inkhawh chhuak zawk zawk mai a. Ri ngaia chu rulpui rulpui tiin a lo au chul a. Meipui chu a lo chhawm alh hluah a. Meipui ka chhawm alh hian kha Hetah hian rulpui lut lai mei lam ka hmu hman, tiin buk tuala thing se kung lian zet mai kawrawng thim muk mai chu a kawk sai hlawk hlawk a. Hrangthanzama chuan meichher chhi kaiin thing kawrawng chu a han bel chiang a, rin ai tak chuan a lo lian a. Chutah meichher chu Thangvunga han pek pahin buk tuala tlangkul a talh tum let ngut mai chu zo tak hian a han lek a. Vela, Zika nen khan tui uma tui kha he thing kawrawngah hian han lei teh u le. I birh ngawt mai teh ang u. Eng sa pawh awm se a lo chhuah hma chuan kan birh mai a niang chu. U Ringai, lo en reng mah rawh aw. Zawhte hmaah sazu a chhuak hauh lo vang. Tiin amah chu thing kawrawng bulah chuan a tal tum lekin a ding kak ta tau mai a. Zika leh Vela chuan Rang takin tui uma tui chu an lei lut ta bawrh bawrh a, an thal a, an lei leh thin a. Rul ngaina ngai hauh lo meichher kengtu Thangvunga erawh a ṭi ru hle mai. Khumbawnga leh tlangval dangte pawh chu tih vak ngaihna hre lovin buk tual meipui engah an lo inhum sek ve ṭun hlawm a. Chutah le Zikan tui uma tui chawi kanga lei leh a han tum chu eng sa emaw hi a rawn zuang chhuak ta thur mai. Zik a han tawlh dawr rual chuan Hrangthanzama tal tum chu a phe vuai a. Fu a nei tih hriat tak hian a ri chawk a. Leiah chuan che eih lo hian eng sa emaw ni chu a hlawm reng mai. Thangvunga chuan rang zetin a meichher nen a pan hnai a. Midangte chu an rawn hnai ve nghal bawk a. Khumbawnga chuan chu sa chu han tuai vut vutin a han lek kang a, Khai aw, va hluk a nih hi! Tih paina thla te chu a pawt fan ta duai duai a. Ringaia pawh chuan nui sung chung hian, Ka mit ek ka nuai hman lo va, rulpui ni ngeiin ka hria a, a ti chu zan lai laiin an nui dar dar a. Khumbawnga chuan va hluk chu Hrangthanzama lama han lek pahin, Kha le ka nau, nang zawng, Thangchhuah pa nia pialral i kai tikah pialral kawngah he va hluk thlarau hi i chungah thlawkin hlim nuam taka siam ngei dawn che a ni. A han ti thu tak vei khuk a. Hrangthanzama pawh chuan nui sang hian, Ka hlauh luatah ka vuak ṭhelh ṭepin ka hria, tiin va hluk thla chu kap parin ramhruiin nghet takin a phuar a. Buk ban filawrah chuan a khai leng ta duai duai a. Pialral kawt chhuah thlen mai ka la tum si lo va, i thla te kha han zar phar leh zual la, hetah ngei hian hlim nuam tak chu min han siam sak phawt mai teh, a ti sap a. Thaw hai awm lovin leilung lan hmain Pathlawi Khumbawnga leh a naute chu an insiam sang sang a. Khumbawnga chuan khaw thim chhiat tak tak hmaa bu ka let leh hman vek tur leh Let lehna tur khan an hai lo nan a khat tawka thingthel zel turin fimkhur taka che chhuak turin a naute chu a chah uluk ngang mai a. Amah bak chu helai ram la chuan ngai hauh lo vek an nih avangin inzawn buai fe ngaiin an awm mai ang tih a hlau hle a. Vanvarah buk tual atangin an kalna tur ram leilung tlak dan leh Ram inpharh dan te chu a theih tawk a chip chiarin a sawi nawn leh a. An tum ram lam tur theuh panin pahnih te te a inzuiin an chhuak ta diah diah a. Tum mumal bik pawh nei chuang lovin tawnsa bawp beisei pah leh a tuk zing lam atanga sih chan tur te hual turin an sapa vah ngawt mai a ni. Hrangthanzama chuan hma hruaiin Luaia chuan a hniak rapin a zui a. Khum bawnga sawi ang chuan a khat tawkin thing te thelin chhawl an thliak a. Ramngaw hnuai thelh hun maiah chuan hmar lam tlang dung chu hrutin an pen thauh thauh mai a ni. Kawrte tui ti chip chep awmna hmuna sahnu chiar dap mai bia a kun vang vang lai chuan chhak lam hla lo taka thingtang ro rah tliak ri deuh bap chu Hrangthanzama chuan a hre chiang hle a. Sava thawm mai mai chu a ni lo tawp tih pawh a hria a ni. Zaizira Luaia chu lo ngaichang tur a hrilhin a silai chu hma lama lek chhuakin thawm chhuah hauh lo hian a pan hnai ta hriau hriau a. Thawm ngaichang pah zela mau tluk hnih lai tur a vah chho hnu pawh chuan eng thawm mah a hre zui ta hauh lo. Let leh mai tuma a inher chu Chhak lam hla lo takah chuan thingtang ro rah tliak ri bawk chu a hre leh ta. A awmna atang chuan a hla lo tawp leh nghal. Chutah inherin a silai dawt hmawra a hma zawn hnim buk a han hawl kiang chu mak tiin a meng phar awn awn mai le. A dinna atanga mau tluk khat leka hla ah chuan sazuk chal lian em em mai leh pawku mai chu a lo hawi velh velh mai a. Chu ngei chu a ni, Selesih Sangsarih hmun hlui luahtu, Sazuk Challian fal bik leh ki phir an tih chu. A ki ngawt chu Hrangthanzama pawh chuan mak a ti a, a en reng mai a ni. A zar bum lo va, hlai zet zet hian a peng thuai a, a ki kak hmawr pawh chu a bil mut vek a, a pheng hian a pheng duai ni maiin a lang. A thal thlahna chang pawh hre lo a chu sazuk danglam tak mai a thlir veng veng lai chuan Partin chhingi rim tui zet mai chuan chulai hmun chu a rawn khah leh tawh a. Hrangthanzama chu han kiai sakin a silai cheng a kau ta. A hmet per tur chiah chu hmeichhe han nui khek that thawm a, sazuk chu zuang zawkin mualdung vet liam zawng chuan a lim ta zawk zawk mai. Hrangthanzama chu a rum chhuak hak a. A ui lutuk chuan a silai kawm chu a chum det det a. A ngaihna hre lo takin a hawi ruai ruai a. Eng thawm mah hriat zui tur awm lovin a reh ta tlawk tlawk a. Tawpsan mai erawh tum lo. Sazuk tlan liamna lam pan chuan a dawk ve nghal pur pur ta mai reng a. Tlangdung vet liamin ruam rai zau zet mai a thleng a. Lungpui lian zet zet intawk sir khupna hmuna sazuk ki phir rawn lawr bawr tup mai chu a hmu leh ta. Thal thla rema a lan lo avang leh a hlat deuh avangin keite ang maia thawm nei lo chuan a ve leh ta hriau hriau mai. Sazuk nghawng tuma ring bilh nawk a kah tuma a han tin chu silai cheng a hmet per hman leh ta lo. Nula nui ri bawk chuan hlate khua ah a um bo leh ta. Chutah meuh chuan Hrangthanzama chu harh chhuakin, I ta, i duat lai a ni tak e Parte. Ka sa tur a ni lo tih ka chiang e. A pian hmang tal hre ve thei a, min tawn tir avangin ka lawm e. A nalhin sa a zawng a keuh thluk chak awm ber a ni ngat mai si a, han tawn leh pawh ka duh tawh lo. Tia phun sap sapin Luaia lo nghahna lam pan chuan a let leh ta chhat chhat a. Chu sazuk chuan a chhiat emaw ni dawn teh reng. An vah ngial pawh chuan sa dang tawn chu sawi loh. A thawm tak ngial pawh an hre ta mang lo va. Sihdum pakhat zau lo zet mai an pal chhuah lai chuan ni chu a hniam ta hle a ni tih hriat takin khua chu a dul ruih tawh a. Chu siah chuan saza hnu ṭhing hi a chiar ve dap a. Sa dang hnu han chhui zui phur awm tak erawh a awm lo. Amaherawh chu, sazuk hniak ni ngei tur hraw tak leh hlui lutuk lo erawh kawrte dung zui zawngin hmun hnih thum velah chuan a awm ve a. A hniak tam loh danah chu sa chuan an sihpal chhuah chu a tlawh khat hle tih lah a chiang reng mai. Awki hniam raih hian u luai, buk lam kan pan tawh mai dawn em niang? Khuate pawh hi a tlai ta dawnin ka hria. Vawiin zet chu kan tum a fuh lo hle mai a nih hi. Kan ngal thal ah kan seng thlawn nasa a, hmeithai zinga til zawn ang maiin sa lah chu an vang si a, mai uang lo taka a han tih chuan Luaia pawhin, Nia tiraw, tu pasal tha te mah hi an van nei reng thei bik lo va nia Zama. Naktuk lama ngho var var, a ki zar tha tha kan la tawng ve chek ang chu le. Tiin. A chhangrual awm vel Hrangthanzama, a khaw tlangvala zawnga a rin ber mai chu tawngka a lo hnemin kut beng tak meuh meuh chuan buk lam chu an pan leh ta ngawt mai a ni. Hrangthanzama leh Luaian buk an thlen leh lai chuan khua a thim chhulh tawh a, an thiante thawm chu a thain an chiau teng tung a. Thangvunga chuan sazuk lai hi a lo kap a, Khumbawnga pawhin nghalpui thau zet mai lo kapin Ngurbiaka pawh chu a sakhi chal kah bulah chuan vaibel zuin a lo thu awn diai a. Sa chu an ngah tain phur tham thaw thang chu a ni ta. Tlangkula pawh chuan sa kah tur a tawng mai rih lo va niang. Ram arpa leh vahrit pa biang tai hlar mai hi buk chawhmehah tiin a lo hawn ve thung a. Hrangthanzama chuan phur hmel sar hian, Khai aw, sa kan va ngah sawt em? Kan hlawhchhamna min hliah khuh hneh kher mai. Keini zawng, chepa kawngkan tak ngial pawh kan phawk lo ve, tiin an ipte pui chu dahin Luaia nen chuan an thiante sakah chu an chanpui ve ta zung zung a. Khumbawnga chuan Hrangthanzama kher hlawhchhama a rawn kir chu mak a ti deuh a. A hmelah chuan helhkam eng emaw tak neiin a hre leh nghal a. Sa leh ralah mi bik a nihna a hriat chian em avangin saza sih awmna lamah kal tirin sazuk ki phir an sawi fo te pawh chu an va tawn mial takin a ti kha a ni a. Thil eng emaw thlenga awm chu a ring a, a zawt zui duh bik lo thung a. He pathlawi hian a hre thelh hauh lo a ni. Phur hmel taka a chet velna phenah Sazuk ki phir mawlh chu Hrangthanzama rilru luahtu a ni a. A thil tawn danglam tak avang chuan a thil tih thul chuang si lovin a melh ngai chu a melh leh veng veng mai thin a ni. Khumbawnga chuan phur sur hian, Khai, hei te chu a aite chhinna chauh a nih hi. Naktuk lamah Tlanga leh Zama pawhin hei aia lian lian leh chal chal hi in phet thlu ngei dawn a ni. Kan saza sih te chu in va pal chhuak emaw chu zama? Chu sih dawt thin tu nia an sawi sazuk ki phir an tih teh fo hi thil tak tak pawh a ni ngut na maw chu le? Tu pa zu khawn chang lo thu mai mai a nih ka ring e tiin vaibel pet kawhin sahrang chu a hlep thla zung zung a. Thangvunga chuan Sakah tur pawh hmu ve hlei lo te chu kha Pasal tha saka bawp hi man teh. Ti leh sazuk bawp chu a thianpa hma lama han theh phei hi a han rual a, an nui dar dar a. Hrangthanzaman a chhan hma chuan ri ngaia a lo inrawlh ve leh ta. Hotupa, saza sih ni na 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 ah engah sazuk chuan a dawt ve kher ang ni? A lo ti bauh chu an thum hak a. Khumbawnga chuan Ringaia chu nuih huk huk chunga han thlek he hawiin, Ngaia mai mai thin hi! Ti tak takah te chuan inveng tuikhur pawh Zataia tui an ti a, Zataia chauhin a thal ngai chuang bik em ni? I farnu Thangtuiburi pawh a chuh chak chak a ni lawm ni? A han ti chu an nui ta hawk hawk hlawm a. Ringaia ber chu sawi leh mai tur hre lovin Tukloh chhum zin hnan an sawi ang maiin a hawi a hawi ta ngawt a. Saza sih a nih chiah leh chiah loh chu ka hre hauh lo va. Ronald hung hnuaiah sih lian lo tak chu kan pal chhuah ve kha maw? Sa hnu lah a awm mumal lo va. Kan la si te sa chuam meuh chuan a dawt em dawn emaw ni le? Tiin Hrangthanzama chuan sih awmna lai vel ram awm dan leh leilung tlak dan te chu a sawi zui luam a. A thil tawn te erawh a sawi chhuak duh lem lo va. Chu ngei chu a nih chu saza sih an tih chu. He sih hi tun hmain sa dangin an dawt ngai meuh lo va. Sih dumah saza hniak lo sa dang hniak hmuh a ni ngai meuh lo. Mualkawi khaw pasal tha ten he sih a sazuk ki phir an tawn atangin he sih hian sawi a hlawh zui ta hle a ni. Khumbawnga chuan a han ti deuh duah a. Sazuk ki phir chanchin chu hriat nuam an ti theuh va, a tak taka thil awm turah erawh an ngai lo theuh aniang, an sawi zui lem lo. An thiante sachana an buai mam mam lai chuan Khama leh Ringaia pawh chuan zanriah an peih thu an rawn rik pui hlut a. An thil tih lai theuh chu dahin zanriah chu thlansa hluamin an bar leh ta hlawm a. Zanriah an bar khamah meipui engah chuan an hna ngai thawkin an bur leh ngar ngar a. An sa chan vum thur mai chu a tuk zing lama pai tur meipuiah tlem a zawng an vawm lut a, a bak zawng chu a thenin rapah an lo hlang a, an ur ta vut vut a. Ngalpui sa hrang hriak chu a hnuai maiah a far alh zuai zuai a, an sarep chuan rap a mawi hmawk thei hial a ni. A ruhkawl leh a duar dah ho leh a kawchhung suk tlak loh tam tham fe mai chu an chawi tawrh tawrh a, buk thlang lam hla fe ah chuan an chhung vum hnawk a. Chu erawh ramhnuai pasal tha chan pual a ni a, pakhat tan mai chuan han ei zawh sen chi pawh a ni hauh lo va ni. An inpeih fel meuh chuan khua tlai lam ta a niang. Ringaia pawh chu a ham leh bui bui tawh a. An sarep pawh a an urna bawk a, mut zai an rel meuh chuan a sawng tein a rap pawh a thawl leh hawk tawh mai a ni. Khumbawnga meuh pawh a vak chau deuh a niang. A lung lukham leh a lu a indeh rual deuh thaw chuan a hnar nghal kuk kuk a. Midang an mut reh thap tawh pawh chuan Hrangthanzama erawh nghate rep ang kar hian a la meng a. Tho chhuakin meipui te chu a va chhawm a. A vaibel lakaiin van lam boruak thiang kuk a arsi pe un mai te chu a thlir dauh dauh a. A ngaihtuahna kawmin thawk a la ham ham a. Buk chhung a luh leh lai thleng pawh chuan sazuk ki phir leh partin chhingi bawk chu a rilru luahtu ber a ni. A mumangah chuan chhun lama an sihpal chhuah chhak deuha bung kung zar duai maiah chuan partin chhingi mal lukhamin a lo mu a. Chu lasi nula hmeltha chuan a sama chul sak hauh hauh a, Zama, he kan sachuam ang hi Lusei ram chinah hian Kut chang thlep a chhiar tham pawh a awm hauh lo va. Lusei pasal tha zingah hetiang kap hi tlem te an awm a, mi bik te chan pual a ni. I tan erawh ka nu hian a phal teh tlat a, hun tha erawh vawi khat chiah i nei thei ang. I hun tha nei hmang tangkaia he sa hi i phet thlu thei a nih chuan, He sa avang chauh pawh hian i hming a thang zual zel dawn a ni, a han ti sap sap a. Chutah sawi zawm lehin, I hun tha nei chu bawhpelh hauh suh ang che. I hma lam hunah hun khirh tak takin a hmuak dawn che a, sa leh ral i hmachhawn hunah chan tha chang turin ka pui thei hauh lo che a. I theihnaah leh i fimkhurnaah a innghat pumhlum a ni. Chumi ka sawi avang chuan i tan ka tangkai thei lo ka tihna ni lova, tangkai theihna hun chu ka la nei ngei ang. Leilung lan hmain chhun lama in sih pal chhuah kha meichher nen pan vang vang la, leilung a lan rual velin he sa hian sih kha a dawt ve thin a ni. In intawng leh mial a nih chuan ka lo inrawlh tawh lovang. I lungte reu reu ka ti awi lo palh ang e. Amaherawh chu fimkhur hle ang che. Sana rana ni lova nia, vawikhat chiah hun tha i neih dawn kha aw, tiin nui ver verin thil hrang hrang sawina phun sep sep a. A rimtui em em mai chu thlifim rawn thawt rual chuan a nam chek chek a. Khuan hmasa khuan hun awm velah Hrangthanzama chu a thiante tih harh hlau takin thawm dim em em hian a tho them them a, a sahmim banin silai a pu a. Buh kawta meipui vamah chuan meichher tel khat rawlhin a chhem ham ham a. Meichher a lak kai fel hnu chuan chhun lama an sihpal chhuah awmna hmun lam pan chuan a kal ta vang vang a. Vawt a tih vang ni hauh lovin a tiril chu a khur der der a. A taksa chu za deuh chuai chuaiin a inthing leh nawk nawk thin a. A mumang avang chuan a helhhawlhin a phur hle a. Nui var varin a pen pawk pawk a. Siawmna hmun a thleng hnai nia a hriat chuan a meichher ti hlumin a ding dat a. Van lam hawiin a mit chu a chhing vang vang a. A han men leh chuan eng deuh uauin a hria. Fimkhurah fimkhur luat a awm lo ve tiin. Ngawpui kara van var lo lang ring chuan hmanhmawh lutuk lovin indap chawp deuh nawk nawkin hma lam a pan zel a. A ngaihruatna leh a mit khaw hmuh chuan a hruai sual lo ve. Leilung lan hma fe chuan si chhak lam bung kungah chuan a thu fel der tawh a. A mumang chu hre chhuakin a nui sak a. A sahmim chu han zen rak rakin a vaibel chu a phawrh a. A diar chu phawngin vaibel chu a tuam a, a khung leh ta a. Vaibel ek rim avanga harsatna lo thleng thei chu a pumpelh ngei ang le. Khawvar a hla tawh lo tih hriat takin lei lama ngawpui hrik hram chuah chuah chu an thawm a zuih tial tial a. Nakinah phei chuan an reh ta duk mai. Hrangthanzama chuan zan tir lama uluk taka a silai saw chu han lek chhuakin a mit leh a beng te chu a chhi uluk ta hle mai le. A rim hriat than em em mai chu a rawn nam chek chek a. Chutih lai tak chuan si thlang lamah chuan thawm han ri deuh sun sun hi a awm a. Uluk taka a han bih ngial pawhin ngaw hnuaiah khua chu a la thim khuih mai si a. Thawm lah chu a rawn hnai zel a, a bih ngial pawhin engmah a hmu thei lo. Thawm lo chhuahna lamah chuan a silai chu lek kawh da dain a mit chu a chhing leh ta vang vang a. Chutah han meng lehin eng ta deuh kawk hian a hria. Uluk taka a han bih leh hnu chuan Sidumah chuan eng sa emaw ruang am chu a hmu thei ta. Thal thla ngawt na chi erawh a la ni hauh lo. A mit chu rei tawk fang a han chhing leh ta ngawt a. Chutah a han meng chuan Siduma a hmania a sazuk hmuh ngei mai lo ding pawku mai chu a hmu thei ta. Mi leh sa a chian ta bawk a. A chirhliak zo a han dah chhuah leh lai tak chu thal thlahna hun duhthusam a ni tih chu tlangval chuan a hai ta bik hauh lo. Ngawpui thing ding kara leilung a lan uau uau tawh lai chuan chulai saza sih ruam ngawpui khawk rawih rawih chuan hrianghmun tlangval silai chu a puak ta dur mai le. Sihthlang lam awi a sazuk lum ri thla rum rum a hriat rual chuan Hrangthanzama chuan thawk han la hakin muang changin a lawnna thing zar atanga chhukin leiah chuan hmanhmawh lutuk lo chuan silai chu a han sawh leh a. A kahna chu a hre chiang a, a ngaih a tha tlat. Chutah muang changin a pan thla ta. Sazuk lumna chu a pe thla vuk a. Mau leh thingtuai te chu a delh tliak thla rum mai. Chulai hmun awi rem lo zetah eng emaw chen a vahthlak hnu chuan Zawl china sazuk chal ki phir bawr tup mai lo tlu sawp nul mai chu a hmu thei ta. A hmun thlenga a han bel chiang chu a nghawng ruh tliak buai avang chuan tho leh chi a ni tawh lo. A hnuk chhahna chang pawh hre lawk lo chuan a thlek ta ngawih ngawih a. A sahmima a diar chu phawrhin vaibel chu a pet a. Lakain a fawp ta mial mial a. Harh chhuak thut ni awm tak hian a ding hluai a, sazuk chal thaw hrawk hrawk chu hmun leh hmunah hawlh chila kapin a hnuk a chhat fel ta. A rilru phawk lek zualpui te a reh deuh hnu chuan a diar chu sazuk pang puar laiah chuan a han vaw ve ta. A kaihza tha chu chhatin chhawl te chuan a han khuh liam luam a, pheikhai zang vah chuan buk lam panin a kal ta thauh thauh a. A suangtuahna leh a duhthusam. A mumang a tak ngei a lo thleng dik ta thut avanga Hrianghmun daingul tlangval tuai tir Hrangthanzama hlimna chim chin chu teh theih ni se a va sang dawn rua em. Eng pawh ni se tuk thuan kha han peih thuai ula. Zama hi ngaihtuam chu a ni hauh lo vanga. Amaherawh chu tuk thuan kan bar fel pawha a lo la kir lo fo a nih chuan insem darin a chin kan bih zui ve reng reng a niang chu. Tiin Khumbawnga chuan a silai chu a hru pah mawlh mawlh a. Chutia khuante vika an han tho sang sang Hrangthanzama lo awm ta hauh lo chu Mak a ti deuh a, a chhan tur awm ang te chhui dawnin a ngaihtuah leh veng veng thin a. Thangvunga pawh a thianpa lo lang mai lo chu a ngaih a tha mang lo va, buk kawt atang chuan a thlir sek tawh mai a ni. Ngawpui thing ding kara zing ni chhuak zung a rawn inkhawh luh sung lai chuan ni chhuak lawmin chung lamah sava an chiar nuk nuk a. Chutih lai tak chuan buk char lam atang chuan Hrangthanzama chu a rawn hei ha dap dap a. Khumbawnga leh a naute chuan buk tualah chhuakin an thlir thap a. Utlanga hnar thawmin mangpui mang khawpin mi ti muhil ve thei hek lo. Vela ten an tawn mang rama pum veng nuthlawi dung bawha an rum nghut nghut lai khan. Kan Sangsarih hmun hlui ngawpui nghaktu Lasi nula te ka lo va rim pek alawm mawle. Tiin Hrangthanzama buk rawn thleng chu a ri hluai a. Thangvunga leh Zika an hawi fi deuh hmuk chu Khumbawnga chuan nui ruh ruh chunga melhin, Ani leh kan Lasi nula te chuan an sa chuam chu a mawng phe tal an hmuh tir che lawm ni? a lo ti bauh a. Hrangthanzama chuan phur sar hian, A ni tak e. An sazuk ki phir sawi kha a ni em phei chu ka chiang hauh lo va. Leilung lantir lai vel khan eng sa emaw in kham ko a kai tur hi u ri ngaia hmel ang maia chiang lo ruai hian ka hmu a. Mi leh sa a nih pawh chian mumal lovin thal ka thla ve ngawt tak kha. A thi leh a hmul te chu a tla ve nial a. Tukṭhuan eikham lama bih zui atan ka rawn kirsan ta ngawt mai a ni. A tih lai chuan Khumbawnga chuan Hrangthanzama chu a lo en chik hle a. A diar a rawn khim haw hauh lo tih a hriat chuan engkim a hrethiam ta. Ringaia te an hapui tawp lang thu a an khik su lai chuan a ding ta hluai mai reng a. Tiru le, naute u, sa bawp man tur dang kan nei e. Tunge a bawp man dawn? Tih leh a ipte pui bana buk tual a han chhuah vut chu a rual a. Chutah meuh zawng, Ringaia te lai lai chuan eng an hria ni maw? Niak pher vungin buk tualah chuan an vir vut vut mai a. Hotupa, han bih zui tlak pawh awm ngut ang emaw chu le? Va chian in tum a nih tak tlat le, U Luaia'n kan vah velna ram chin chu a hriat kha. Sikhain pawh chuan hai rual lovin Sele ek ka rah pherh a, ka tawlh velna kha in bih fuh chek ang. Kei zawng, tukṭhuan te hi ka lo bawl chhunzawm ang e. Hrangthanzaman a han tih chuan a sawi zawh hma hmain a ṭhiante chu kuk rui rui chungin an che chhuak a. Buk tual aṭang chuan a ṭhiante liam tur chu thlirin a hnung bera kal Thangvunga hriat ngei tur chuan Chepa te tal a tluk leh Thangvunga khan a lu rawn a khaw teh se. A han ti kher chu Thangvunga run tawk a tling leh pek a. Rawn hawi let vutin sei deuh mai hian a lei chu a rawn chhuah hlui a. Khumbawnga leh a nauten Hrangthanzama sazuk kah ruang lo let reng mai leh a pumpuar laia diar var lo invaw vet te A kaihzatha chhah diam tawh te an han hmuh meuh chuan mak tiin an meng phar awn awn a. Ka nau leh thawnthu pawh hi a takai chantir zel mai dawn a nih hi le. Tia khum bawng a han phun sap chuan an boruak tawn danglam tak awmzia chu a ti chiang hle mai. Sazuk-ki en chian tum leh zut tuma an han innek vel chu Ringaia chuan hmun hi a chang ve thei reng reng lo va. A sazuk ki chul ve chak mang ang chuan khum bawnga chu han thlek he hawiin, Hotupa, a lu lama awm tir tawh suh, meihawl ah chang mai ang. A han ti sup suh, amah lah chu a thu takin thin ur hmel lek lek hi a pu leh nghal a. Khum bawnga nui a za ngang mai a, sazuk ruang chiana a naute ho an chiar nawk nawk lai chuan nak phel dawn dawnin a lo bu ngawih ngawih ve thung a. Tlangkula chuan a thiante ngaichang hlek lo chuan sazuk hla do chhamin silai a kap puak dur a. Buk lama kir leh lawk nachang pawh hre lovin chulaiah chuan chu sazuk danglam tak chu bel chiangin an tuk pum der a. An hotupa pathlawi zanghang khum bawnga meuh pawhin ro han nei zai a rel thei lova. Sa an phaw hlawh hmain a vaibel pawh vawi thum lai a beng hman hial awm e. Hriang hmun val sawm rualin sazuk lian fal bik sa tum khata buk thlen zawh vek tuma an han insang mar chu an bawrin an rit tlang hle a. An sa phaw hlawh hlawk hlawk chu ṭawn khawmin an kawt fur mai. Thangvunga chuan a ṭhianpa thusawi hre ranin, Zam e ka khan keimah a alu thlen turin min ti vei maw kha? Kawl pawh hel ngai mah se ka zo awm em mai. Tiin sazuk lu chu a inhlan hnawk rup mai a. Amaherawh chu saphur chu thil danga rit lak nen a inang lo a ni ngei ang. Buk an thlen thleng chuan an ri chel chul kawng tluan mai a ni. Hrangthanzama pawh chuan tuk thuan a lo peih diam tawh a. Nui sangin a thiante chu a lo chhawn a, Thangvunga ber chuan a nui a ti za a. Thiana hi chu keipui laka zukpui rilru put hmang ang deuh hian Ka lakah rilru hi i pu a, eng ka neih bik lo vei nen. I zukpui kah bawp te pawh ka man ve bawk kha mawle. Ka thusawi zawng zawng hi zawm i tum a, kha, i chau hle dawn a nih kha. Tiin a thianpa Salu rawn awih chho chu a lo hlan a. Salu an han nghat fel chu Thangvunga chuan, Ka chau aw kawng lo mai, tih leh Hrangthanzama inring lo lai chu a hnung lam atanga kuahin a chawi kang a, a virpui ta vu vu a. Ni a tlangsan tak deuh avangin an saphur chu chan darh rih lovin tuk thuan an barsan a. An hun tawnin a zir bawk a, an thawm a thain an hlim tlang ngei mai. Sazuk ki phir chungchang chu an titipui ber a ni a, thawnthu chauh a awm tura an ngaih. Mahse a tak ngeia an tawn chu ropui an tiin an sawi zo seng lo va. Chawbar thulh thak thakin sazuk lu chu an thlir leh veuh veuh mai thin a ni. Puar el eua tuk thuan an bar hnuah Vaibel zu pahin sa chu an chan darh ta zung zung a. Changpui hna phah chungah sazuk sa chu rapa hlan mai thei turin an dah vum thur a, sa an ngah ta hle mai. Rapah hlangin meiin na takin an ur a. An inpeih fel meuh chuan ni a kai zawl duh tawh a. Khumbawnga chuan an hlawhtlin tak thu leh a tuk lama haw zai rel tawh mai tha a a hriat thu te, chawhnu lam erawh chu a peih peih te han vah chhuah leh a pawi loh thu te chu sazuk lu ropui zet mai melh kul chungin vaibel pak khu tual tualin a sawi suah suah a. A naute pawh chu phur takin an insiam leh sang sang a. Hrangthanzama chuan saurna mei han chhawm sauh sauh pah hian, U Kham, chawhnu lam chu U Ngaia nen khan inpeih phawt chuan ka silai kha han hawl chhuak ve teh u. Kei zawng ka chau ta deuh va, han vah chhuah leh pawh ka zai rel lo ve. Sarep vil pahin buk ka lo nghak ang a, bawm rang tur hnang te ka lo hlai mai mai ang e. A han ti chu khama a phur kher mai. Ringaia pawh chuan phur takin a chempui chu a tat hriau hriau mai a. Chhun vanglaia han kai meuh chuan buk chu an chhuahsan fel ta diak a. Hrangthanzama chuan kawrte ro hung hnawk zeta ro chang fan tha deuh deuh chu satin a hlai zung zung a. Mi chuti zat bawm rang phur tur chu a hau tak hrep a. Sarepna mei vil pah a ngai a, bu nghak e ti lovin a vir buai ve vat vat a. Chutia ama buai buaia a buai lai, khawthlang lama ni a her bawi tawh lai chuan buk thlang lam atang chuan Ringaia chu a rawn au chho ta lauh lauh mai a. Hrangthanzama chuan tho chhuakin a lo hmuak a. Ringaia rawn thleng chu a thaw huam huam a, a ka a thaw leng lo. Buk tualah chuan a thu hnawk a. Khaman saphai a zui. Kir ang ka tih pawhin ka tawng engmah hre thei lo. Mi a ang mai hian a awm a. Saphai tlengthlakna khamah hlau hmel deuhin hruiah a uai thla a. Ka au vak vak pawhin min chhang thei tawh lo. Chhum bung rum hian a han ti a. Chu thu hrang than zaman a han hria chu a hmanhmawh kher mai. Buk bang nghenga a kawl chem tun chu lahin U ngai, hmanhmawh kan ngai. I hah viau tawh na a. U Khama nunna derthawng takin a awm mek a ni. Chu lamah chuan min hruai vat rawh. A han ti chu Ringaia pawh muangchang bik hauh lo. Tui uma tui chu duhthawh takin a khiat khawlh khawlh a. Thawk a han la leh kak kak a. An kalna lam pan chuan an tlan leh ta hlawk hlawk a. An kal chak bawk a, Ringaia'n saphai liamna kham a tih chu an thleng thuai mai reng a. Kawrte lengkir sang zet mai hi a lo ni a, Hrangthanzama chu lengkir ko ah chuan dingin thlang lam chu a han thlir a. Luite tui tling pam kiang lungpui chunga Vanvadaka an thianpa khama lo thu chu a hmu thei ta. Chutah a awrawl tawp tak meuh meuh chuan a han au nghet mai a. Khama chuan hrehawm pawhin a lang lo. Chutah Khama thlirna lam a han en chiang chu. Saphai thankin lian em em mai hi hmawng zara inherh nguat chungin Khama thutna lamah chuan a lo fan thla uak uak a. A lei chu sei fe fe hian a chhuah zuai zuai a. Hrangthanzama a hmanhmawh kher mai. Saphai lu chuan Khama chu a hlat tawh lo hle mai si a. Lengkir a hrui uai thla hmang chuan a tawh thla zawt zawt a. Zama, hmanhmawh rawh. Saphai inkhama awmna a thleng ṭep. Tia lengkir chung aṭanga ri ngai a rawn au vau vau chu hriain a han hawi thla leh zawk a. Hun a nei tlem tawh tak zet a ni. Saphai chuan dawlh hman lo mah se, khama laka chet a thaw hman a nih vaih chuan an thianpa chuan a nunna em a chan lo a nih pawhin kum khaw chawr lo phah nan a hmang thei a ni tih a hre ngat mai si a. A kawl chem chu a pawt dawk ta. A kut veilam chuan hrui chu a dawm a. A awmna leh saphai lu thlen thlak tawh chin chu ngaihruatna in a han teh a. Chutah a ke chu tawmin kham lung bang chu tlawhin a inher a. A theih tawpin a inperh zuang ta zawk mai le. Khama lu chung lawkah chuan hriang hmun dai ngul hrang than zama kawl chem vai chu nizung thlarah a phe zawk a. Saphai lu lam chu ban chen zeta sei hian a chhum hmawk a, a tla ri thlawrh mai. Chu rulpui thisen chuan khama chu a bual sen zui a. Ṭantlang lasi te thinlai luahtu hriang hmun tlangval pawh a van ne siamin ruh tliak leh hliampui tuar lo zawngin hmawng hnuai sih dumah chuan berh luaiin a tla a. A rawn thawh chhuah leh lai chuan khama chuan lo ban vatin, Zama, eng thil nge thleng ta hi? Helaiah hian ka lo mu thlu ni awm e. Ka hnuh leh hma mumalin ka han hriat mang hlek lo chu le. Tiin hmawng zara saphai lian em em mai, lubunga inkhai zawi hnuang mai chu a thlir vung vung a. Hrangthan Zama chuan nui sang hian, Buk lama sawi ai khek teh ang u kham. Tunah chuan khi buaipui tur dang kan nei e. Tiin saphai lubung chu a han khai chhuak nawlh a. Ringaia pawh chuan lengkir chu helin bara khaih hlim ang mai a phawk hru chungin a rawn fin thla ve rawi a. Chhunzawm leh zel tu.